Class 5 zirlai naupang te zawng zawng leh he video lo thlir tu te zawng zawng in zavaiin chibai ka buk vek a che u. Awle tun tum kan video ah chuan class 5 Hindi part 10 chapter 10 kan zir ho dawn a, kan topic tur hi Vibhin Swar tih a ni a, a awmzia chu Awri chi hrang hrang tihna a ni. Awri hrang hrang kan zir ho dawn a ni. Ransa, heng zawhte kan tih te, ui kan tih te, ah ar kan tih te khang ho awri hrang hrang kha kan zir ho dawn a ni. Ka chhiar anga uluk deuhin in lo ngaithla ang a, a meaning te ka rawn sawi zel dawn a, ah uluk deuhin in lo ngaithla ang a, in lo hlawkpui ngei ka beisei a ni. Ka lo chhiar ang. Miau miau karti Billy, zawhte in miau miau a ti. Bho bho karta kuta, kuta chu ui a ni. Uiin boh boh a ti thin a. Char char karta meindak, meindak chu uchawk a ni. Uchawkin char char a ti thin a. Bare karan priya in ke sawur. An za a aw chu a ngainat awm hle a ni. Kau kau karta kaua, kaua chu chau ak a ni. Chau akin ak ak a ti kan ti a, Hindi chuan kau kau an ti a ni. Ku ku karti koyal, koyal chu kako a ni a, kako chuan ku ku a ti. Chuk chuk karti murgi, Murgi chu arpui a ni a, arpuiin chuk chuk a ti thin a ni. Suno, in ke mi the sour, an awmawi zia chu han ngaithla ve mah teh u. Suno, ghore ka hin hinana, sakawr hramri te chu ngaithla teh u. Ghore chu sakawr a ni. Suno, bel ka ranbhana. Bawngpa buri te chu ngaithla ve mah teh u. Suno, ser ka daharna, sakei bak nei ha humri te chu ngaithla ula. Ser kan tih chuan sakei bak nei tihna a ni. Khusi de tiin ki bawlia. Heng an aw te hianin hlimna leh lawmna tam tak min thlen a ni, a ti a ni. A chang tawpna ber kan lo ngaithla ang. Bhains ka Ranbhana Suno. Lawi, Bhains kan tih chuanin lawi a ni. Lawi buri te hi ngaithla ula, Hathi ka Chingharna Suno. Sai khek ri te chu ngaithla mah teh u, ha thi chu sai a ni kan tih kha. Bakri ka Mimiana Suno, Bakri chu kel a ni, kel be te chu ngaithla ula, Suar in ke he bare su hau ne, an aw mawi tak te chu a va duhawm em tih ni. Awle khati zawng kha a ni a, mi vawi khat ka chhiar nawn leh anga uluk deuhin in lo ngaithla anga by heart vek tur a ni ang. Miau miau karti bili, bho bho karta kuta, char char karta mendak, bare karan priya in ke sawar, kau kau karta kaua. Ku ku करती कोयल चुक चुक करती मुर्गी सुनो इनके मीठे सावल सुनो घोड़े का हिन हिनाना सुनो बैल का रनभाना सुनो शेर का दहाड़ना खुशी देती इनकी बोलियां भैंस का रनभाना सुनो हाथी का चिंघरना सुनो बकरी का मी मियाना सुनो सावर इनके है बड़े सुहावने awle khati zawng kha a ni a a hnuaiah hianin subdirt tih a lo awm a a awmzia chu new words a ni kan tih tawh kha a hma pawn kan sawi tawh a a hmasa berah hian mendak a lo awm a mendak tih chu frog tihna a ni. Sour kan tih chuanin owl's voice kan tih kha a ni a, koel kan tih chuan kale rang ki ek prasit bari chiria jo vasant ritu me kukti he a ni. Kako tihna a ni aw, kako koyal chu kako a ni. Ser kan tih chuanin ser kan tih chuanin singh tiger ah sakei bak nei kan tih hi ni a nihna hetlaiah hianin tiger a lo inti a amaherawhchu lion kan tih ang aw lion tih tur a ni ah lehkhabu hlui leh lehkhabu thur thar a inang lo a inang lo te a lo awm a nih chuanin ser kha tiger ni loin lion tih tur a ni aw bhains kan tih chuanin bhains kan tih chu buffalo a ni a suhauna kan tih chuanin jo sundar bhi ho or sukhat bhi. A awmzia chu lovely kan tihna a ni. Umm word meaning te hi in lo by heart vek anga chuanin ah chu mai bakah heng poem ah awri chi hrang hrang kan zir te kha in lo hria anga in lo by heart vek dawn a ni. Khati zawng kha tun tum atana kan zir tur chu a ni a, inzavaiin nilen nuam vek ule.